when I hear press lama kan thiante ramrong kan bol puite zawain ZPM mingin chibai kan buk chawani when kan thu soi tur hi tun laya kan topic poimo tak mai pulal doma ZPM legislature party leader chang ania Mizoram Assembly Speaker chuan ZPM legislature party leader pulal doma chu MLA tanga ban ani thu November ni som ni pasari sang ni som ni akhan apuanga he thiu he nama thlang tu ZPM mi puitele Mizoram mi pui abikin sarkar kalphung thar du tu teril ru ahliam na hle ane pulal du ma hek tu MNF MLA som pahni ten an hek na thu te kha kim chang takin kan lo mu ve zela dan lama kan me thiam te nen uruk takin chip chiar takin kan lo zer ngal zel boka dan lam thiam kan biak ron te zong zongin pulal du man hek na thu te hi loko ta chuan thutling ani an rin lo thu an soi zel ani chu wangin pulal du ma du dan le lo lama kan mi thiam te du dan chu loko takala pulal du man hek na hi choulet ngei ni se ti ani a heti rual hian pulal du ma thlang tling tu ser chi bial chunga mi puite hena an ngai dan tho na bom ZPM toll free kan siama ZPM mi puite mai ni lovin ser chi bial chunga mi puite point ngai dan an ron tho na sa hle ani chu ti chuan ama pulal do male dan lam thiam te do dan loko takal thule bial mi puite ngai dan mi pui ko takal chu ZPM Political Affairs Committee chuan ngun takin angai tu ta a he thu buai hi dan bo chian na wanga in shem na nilovin politics sa in be na liawa ZPM chuan a poma chu wangin ama thang tu mi pui te le du sak tu mi pui te rot na chu zom zok tha in Political Affairs Committee chuan angaya loko takal lovin mi pui ko takala mi pui ten thutluk na an siam thei tura mi pui hne na zol ko arel tuta ane chuti chuan lo thei lova mi pui ko takal tur kan lo ni ta ka chuan by election buat sai ani huna pathian in remati chuan kan ho to pa pulal do ma hi ZPM party ayo in ading le nge yanga Mizorama dikna justice zaom zia puan chwanarem chang ani ti hria a khonga I vote lo pe theu turin ZPM chuan ser chi bial me puite kan soma Mizoram me puite po dikna hlen chwa ani theina tura trong trai na ne na min lo tran pui turen kan som bokani chu chu ZPM thutluk na ani kalome